siam dan vawinia hian wooden stake method an tih chu chu ka rawn lantir dawn a, a practical ngei a han tih hi ngaiin ka hria. Mizo mipui tena kan mamawh ngei tura ka rin a nih vangin vawinia hian hei ka rawn chhawp chhuak ve dawn a. Thingfang hmapa hi an par a tian sang deuh deuh hian tian an thang chho thin a, a rah chhuah hlei thei si lo hian a par vak vak thin a hei hi. Thingfang hma hmun siam te leh huan nei te chuan kan hriat vek a rinawm a. Thingfang hma hi van neih ngai deuh mai a nia, a chi te pawh hi uluk takin han siam thin mai la. A nge han theh hian a nu ai mah hian a pa hi a tiak ah hian a tam zawk tlat thin mai a, beidawn thlak thin khawp mai a. Chuvang chuan a nu anga rah ve thei tur hian engtiangin nge a siam dan hi a technique hi awm thei ang aw tiin a ka ka phak ang tawk te te in a tih dan kawng hi kan hai ve a internet lamah te google source lamah te a ai tih ang reng a lehkhabu thleng khan ka man phak ang chin hi chu kan rawn kual ve a a chuvang chuan kan en kan en a research kha ruk khan kan nei thin a thingfang hma hi mizo tena Kan thlai, kan huan thlai nei ah chuan a market hi a regular em em mai a, a ret hi a to a tlawm hlei thei lo a ni hei. Ka nu hi chawhmeh keng thin khar chhawng a nia, thingfang hma hi a eng emaw chang hian a keng fo thin a, an duh em em e thingfang hma hi chu amah pawhin a keng chak bik thin a ni, a hnawng lo tlat mai a, a chhan chu thingfang hma hian chaw tha tinreng mai mihring ina kan mamawh tur nutrients kan tih eh food supplement ang chi a pai avang hian in diet nan te leh damlo chaw atan te hian an hmang nasa em em mai a, a pai a nuam a pum a dam a, amah hi eng nge enzyme hemi pumina a pai nuam tur ang hi a pai avang hian mi hian chaw atan an ring nasa em em mai a vitamin hi vitamin C vitamin A leh ah antioxidant tih ang reng taksa tana tha tur ang chi kha a pai a a hausa em em a ni thingfang hma rah ah hian maw chuvang chuan thingfang hma hi damlo te ah in diet thin fashion lampang ngai pawimawh leh ah taksa pian lampang ngai pawimawh nula tlangval thlengin a niang. Tun hunah hian tun ah tun laiah hian chaw a ring deuh rawt hi an tam em em mai a, chuvang chuan thingfang hma hi ah neih uar chin uar te pawh hi ngaiin kan hria hei ka nu hian a keng fo thin a an indaih lo a ni thingfang hma hi maw chuvang chuan thingfang hma thar lampangah te pawh hian ah a thar hlawk dan zawk te a. Hma han lak thar te pawh hi tha hle mai a market hi a tlawm ve vak lo a thlai dang te hi chu a a tlawm zung zung mai thin a nawlpuiin a kan han chin uar deuh hi chuan a market hi a su a su mai a a ret hi mumal hlei thei lo a chuvang chuan a tlawm a tikhan a hralh hlei theih loh a han dah khaw baw te pawh kha a awm thin a ni. Mahse thingfang hma hi chu ni lo reng reng mai a, Mizoram khaw chhungah nge keimahni ram chhungah nge pawh Aizawl khawpui chhungah pawh hian thingfang hma hi chu a hralh hi a kal khawp mai a inchan lo a ni deuh ber a, chuvangin a pawimawh hle in kan hria thingfang hma lampang te pawh hi chin uar tha in kan hria a, chuvang chuan thingfang hma han chin ringawt pawh hian a chi te hi uluk takin mahni duhthusam nge mai variety kan han thlang a ah variety hrang hrang thingfang hmaah hian a awm a a then te chu a sawl deuh te mam deuh pul te a mum deuh ang chi te ah then phei chu hniam tak tak a rah chi te sang deuh hlek a rah chi te leh a chhung eng nge hei a colour ih. A chhung rawng tih vel te pawh hi a in ang lo a sen deuh a sen a then te chu a sen duk deuh te eng deuh te dal deuh te var deuh pup te a awm thin a ni red lady tih ang reng chi hrang hrang kha tikhan papaya kan tih thingfang hma hian variety chi hrang hrang a awm a chuvang chuan eng pawh chu lo ni sela thingfang hma nih hrim hrim chuan ah a tha vek a market hi a hnawng lo a ni chuvang chuan pum khat. A tlawm lai deuh anga kan ngaih pawhin pum khat 50 ai hian chuan a tlawm mang lo a ni. A fur lai a hnah tam lai hian a thlum thin e an tih. Hei hi chu dik a dik viau in kan hria ruah tui han tlak deuh hnu hi chuan a hnah pui te a rawn chhuah a rawn chhuah hnem chinah hi chuan thingfang hma hi an thlum bik hle mai a. Chung hun fur chho vel June leh July inkar chho vel August thleng in a niang. Heng tiang inkar ah te chuan pum khat za te zahnih te a ni lawih zel mai a ni. Chuvang chuan a chin hi a chi em em mai a thingfang hma hi. Mahsela thingfang hma hi a chi duhthusam taka han lak a rawng leh a enge a feature kan tih mai a hmel hmang kan duh ngei mai ang a chi uluk taka kan han lak pawh hi kang varah hian han theh hian leh a ram lei let zawl han leh phut thar ah te kan han theh a kan han chin hian a nu ai mah hian a pa ih ah hian a pa a pa kungah hian a rawn to hnem thin a ni. Chu chu a buai thlak em em mai a, a nu a nih loh chuan a pa hi chu rah hlei thei lo a, a rah ve a nih pawn a te reuh te kut tum tiah vel sawl ling leng hian a inkhai uai nel nel a, ah tikhan ei tlak vak loh hian a kung hi a duah thain a sang duh em em mai bawk sia hmun an awh khat ve mai mai thin a. Kih thluk leh paih vel mai mai atan lo kha chuan a tangkai lem lo a ni, a pa han a pa rawn tan hi chuan. Chuvang chuanin a nuah engtiangin nge siam dan kawng hi awm ang aw tiin kan dap thin a, a awm hi ka ring thin a technique eng emaw tak hi chu technically tak pawn a awm hi kan ring a, ih a method ang kha kan zawng kual a, internet lamah te google lamah te a chi hrang hrangin social media ah hrang hrang platform ah te. A hemi zawng a buaipui leh zawng reng reng hian ka hman hlelh ve em em mai a hei a tawpah youtube ah youtube lamah a research ngei mai a taka neih hlawhtling tak a ni mek ram thenkhatah Africa ramah te India ram state hrang hrangah Maharashtra tih te Madhya Pradesh M_P angah te pawh hetiang technique hi an lo hmang mek a hei tun hunah hian. A result te pawh a pangai hle ni te pawn an sawi a chu chu e ka ti kaih mi interest em em ta ti chuan mahni huan a mi ngei hmang hian hei vawiin nia a practical ngeiin kan ti ve dawn a a result te chu a 100% te chuan lo dik lo pawh ni sela a engemaw kawng tak chuan a dik na chen te pawh awm turah kan ngai a hei a theory mai a hri loin a practical a kan tih ve chuan a tak nge lem a fake nge a a tak ngei a authentic ngei a ni em tih te kha a hriat theih dawn a chuvang chuan mah hei inhmuang hian hei thingfang hmapa a ni a hei tun hun hi a siam hun lai tak tur a ni a hei a la len hma ih thing thing engemaw hmawlh emaw zum hmangin khen bur hmangin ih wooden stake method an tih chu chumi hmang chuan vawiin ah hian thingfang hma a pa a nu a san tir rah thei tura chan tir siam ka rawn ti lang dawn a ni hei uluk takin in lo en ang a thingfang hma pa hi a rah thei a siam dan a nu ang chiah rah thei a siam dan tun hunah hian ka rawn lan tir dawn a ni. A pawimawh em em a hei hi mahni huanah te mahni thlawh laia tiak te pawh kan neih chuan a pa te kha lo practical in lo ti ve thin ula lo try ve thin ula a sen thlawn a awm chuang lo a ni a lo a lo tangkai viau a lo tak tak ngei a ni ang a lo nih hlauh kha chuan a van neih thlakin ni hlawh thlak dawn hle mai a chuvang chuan i huan emaw i lo vela a thingfang hma tunah a tiak tan tirin ei nih chuan mihring dung chen vela sang te kha an nih suau tawh chuan tiang hian a rah thei turin practical ngeiin ka tih dan ang hian i lo ti ve dawn nia aw a result a result hi a rawn awm nghal mai lo a thla hnih thla thum atanga thla ruk inkarah a result a rawn lang e a intiah chu chu an certified a chumi nih vang chuan kan han hetiang a kan han ti atanga thla thum atanga thla ruk inkar velah hian a result a rawn awm turah a ngai ila hei vawinia thingfang hma pa a par chi. Thingfanghma pangai a nu a rah anga chhuah ve thei turin kan han siam dawn a, kan transform dawn a ni, kan feminize dawn a, transgender te pawh a ni veng chu maw tunlaiah transgender hi lar em em mai a, khatiang deuh kha a ni veng chu hei. Thingfanghma pa thingfanghma nu a chantir a rah thei tur a rah chhuah thei tur a siam dan wooden stake method an ti a chu chu ka rawn lan tir dawn a ni uluk deuh khan min lo en sak dawn nia aw. Hmuang hian hei ka khen bur tur tunah hian thing ka sui a hei thlan vawng tang a zar tang teh kha hei ka sui a a hmawr hi ka zum dawn a hei tiang hian maw hei tiang hian zum tur nia ka hmang a thing thing ngei hi a insawi dan a inziah dan kha chuan ania wooden stake method a intia chuvang chuan mau bamboo lampang ang kha a sawi loh avangin thing tang ngei hi tun hunah hian ka hmang dawn a hei hian ka sui a hmawr hi zum tur a ni kan kheng bur mai dawn a ni tikhan maw chu chu duhna lai lai a khen bur chi ni lo a a khenna lai tur kha ih zia rang kha a awm a ni chu chu pawng pawh duhna lai lai a khen bur phei tawp chi kha a nih loh avangin kan khen burna lai tur te kha a sakal lai ang kha awm ve a ni hriat tur kha ha nakinah khen bur dawnah ka rawn sawi fiah zel tura ngai la tha awm e hei tiang hian thing ka sawi. A zum tha tawh khawp mai hei hei hi ka hmang dawn a ni hemi pahnih hi ah thingfang hmapa thingfang hmanua transform dan tura tangkai tak mai material pawimawh lutuk mai a ni hemi pahnih hi maw thil dang a bak chu engmah senso a ngai lo. He thingtang pahnih te mai hi ka senso tur a nia tun hunah hian chuvang chuan a result hi a dik ngei em tih kha chian ve ka duh a ni. A lo dik lo nih pawn a a lo i thawk chiah lo a nih pawn keima tan khan insenso na kha pakhat mah a awm lo a ni. Chuvang chuan thingfang hmapa ania rah thei lo a nia a rah thei lo chuan nakinah tikhan kih mai mai tur tho a nia. Chuvang chuan a lo nih palh ve hlauh kha chuan a tha dawn em mai a tih thil thu ah ih a practical ngeiin mahni leilungah ngei mahni ram chhungah hian tih ve ka duh a. Chuvang chuan a lo dik a nih chuan a dangah pawh kan huan hmun dangah hetah tlawngphai lamah huan ka nei a. Chutah pawh chuan a pa tam em em mai a ni. Ih a rah lo chi maw a nu ai maiin a pa ka ngah zawk a. Chumi nih vang chuan hei hi a lo dik ngei a nih chuan a lo result duhawm tak a tawpah a lo awm ve a nih chuan a pa ho zawng zawng khu tiang hian ka transform vek dawn a ni ka feminize vek dawn a a pa kha nu ah kan siam dawn tihna a nih deuh ber mai chu maw ih enge tunlai tawng takin transgender ang deuh kha a ni mipa hmeichhia inleh theihna dan te awm tawh a ni tuna an thiamna hi sang tawh em em mai a khatiang khan Tunah hian pa mipa ha tuaiah kan chhuah dawn tihna ang a nih chu maw gay ah tunah hian kan feminize dawn a a chhungril ah enge ama chi awm zawng zawng te a ni ang chu a pa nihna zawng zawng kha tun hunah hian kan hlauh tir vek dawn a ni hemi hmang hian maw ih hemi hemi thing ka sui hmawr zum khen luh hmang hian hei hi. A pawimawh khawp mai hei hemi pahnih te mai hi ni sen so tur a sum leh pai engmah kha expensive man to in sen so ang kha awm dawn lo reng reng a ah a tha khawp mai lo ti in lo ti ve zel dawn e aw hei hmawlh pahnih neih khan a tawk der mai ni a bak ngai lo reng reng. Hei thingfang hmapa a kung chu hei ka vuan vang tawh mai a hei hi ka siam tur transform tur chu a ni a khi a pa a pa tuai a la ni tun hunah hian a pa tuai a inti pa ve dawn tan tur ang a ni a hei a par chuai mai a. Hei hi a rah miah lo tur kung a chhuak tur a nih vangin a nuah kan leh tir dawn a ni tun hunah hian maw spearing an tia a chhun kan chhun tlang dawn a a nak ah hei hetiang ah hian maw hei tah hian duhna lai lai hei a khang ro te kan hui fai thlang a hei en ula hei ka khawih ang hian a hring chinah hi chuan tih miah lo tur a ni ten chhuk thla zel ang a kungah hian a kung hetlai a kung bul a lian laia uk tha chinah hian a rawng maw hemi hetiang a mit a ring hei hi enge a khei mit kan tih ang a hei a lo chawr thin na maw a khei mit bawk hetiang ah hian khen luh tur a ni a kawkalin cross in chuan kan kheng tlang vek anga tun hunah hian ka hai hawt khawp mai a antiseptic a i eng ka lo keng miah lo mai a hliam a kha kan khenna a hliam hma hmuam hma kha a dam chakna turin a i eng te an phul thin a maw an chawk tui a chi nei te then chuan an hmang a a tha em em a mahse ka keng lo a pawi loh turah kan ngai a hei tun hunah hian thingfang hmapa thingfang hmanu a rah thei turin a rah rawn paw chhuak ve thei turin Mizo pa rilrem zawng tak tur kan thiam ve theih mitin ina kan tih theih tur thing pahnih suizum hmangin tun hunah hian kan ti danglam dawn a ni a, uluk tak khan lo thlir zel ang che aw. Tun hunah hian hei ka kheng lut tawh dawn a ni a mitah hian maw hei hetiang hei a ban rek a ring rek laiah hian hei a khei mit bawk kan tih zia awm hi maw hetah hian ka kheng lut tawh dawn a ni ka spearing ka kheng tlang dawn a cross in maw lo en ru aw. Tikhan ka kheng tlang tawh i hmuh thiam ang a khu maw a tlang chawt tawh khu hetah hian a chungah hian hetlai velah hian hetia kaw kalin a cross in ka kheng bur leh dawn a ni chu chu ni mai a bak engmah a awm lo. A inrin hi a rek lai hi hei a zia khat a zia hei a zia khat a inrin laiah a ring laiah hei ka thleng a khat hnih hei a pahnihna hetlaiah hian heti zawng hian ka englo tawh ang. A zo der ti khan maw hei in hmu thiam anga a in kaw kalh hi maw hei a in ang ve ve tih chi ni lo a umm ka kheng zo ta hei in hmuang hian a kaw kalh in a awm hi maw hei tian a kaw kalh nge ngei tur a in cross in tian ka sawi fiah tak ang khan a khenna lai tur chu in hre vek tawng a hei a zia rang a neih hi maw a rek ah a khei mit rek laiah hian tian kilh umm a inrian thliah thliah hi hei tikhan ka kheng tlang a tikhan an zo der ania tian thingfang hmapa engtik lai mah rah chhuah a ngai reng reng lo tur a hnen atang hian a rah pawh kan dawng ve lo tur kung to mai mai tur kha hei tiang hian. A nuah a rah pawm rawn thawrh a rah rawn pai chhuak ve turin tun hunah hian hei Zopa takin an lo hmu chhuak reng mai lo nia ram dang country dang ah state dangah te tiang hian kan ram leilung ngei a en chhin ve teng ka ti a hei tun hun hi ka vawi khat tihna a ni a first attempt tak tak a ni emaw chuvang chuan a result hi za za in a dik ngei dawn e tih kha thlirtu mipuite hnenah khan ka chhawp chhuak ngam lo a, a chhan chu a result hi ka la nghah ve dawn avangin ih hetia khen bur atanga vawiinni atanga chhiar tan hian thla thum atanga thla ruk 3 month to 6 month velah a result a insiam e tih khan a indah a, chuvang chuan result duhawm tak nen kan awm dawn nge awm dawn lo tih erawh chu sawi a har khawp mai a, hei kan han ti ve a nia Mizo pa ina tih thiam dan tur tak mai awl ai takin naupang mawl mawl ber pawna tih theih tur ang method awlsam tak mai thingkhen bur maw kan han ti ta hei thingfang hmapa a rah lo neih theih ve turin tiang hian ram dang mithiam zawk te leh a lo ti tawh te sawi neuh neuh a awm avang khan en ti ve chin a vawi khatna turin lo ti tawh te pawh an awm mai thei a ka hre lo a mahse keimahni lampang tlang dungah leh keimah hriat phak chinah chuan ti hi kan awm pawh ka la hre lo a chuvang chuan social media tiang hian hmuh thei turin a video te chhawp chhuakin tiang hi kan ti ve a ni a a result hi tun atanga thla thum atanga thla ruk inkarah a rawn lang dawn a a pa a nuah rah chhuah turin a lo insiam danglam em a lo in transform em tih chu a hriat dawn a kan la inhrilh zel turah a ngai ta ila umm khati zawng kha a nia hei thirtu mipui duhawm tak tak te ka video tlawm tak te min lo thlir chhunzawm chhunzawm sak zel a ah support te pawh kha min lo pe chhunzawm zel tur khan inkhawngaihna kha kan ngen nawn leh mawlh mawlh a chuan hei chuan video dang te pawh lo siam chhoh zel kan tum anga dam chuan Pathianin rem dam te min hruai chho zel anga nangni pawh lo dam zel ula lo hrisel ula. Pathian malsawmna duhawm tak chuan hul in hnenah lo thleng se la maw? Video dangah kan inhmu leh theuh ang a, tun atan chuan kan duh tawk hrih phawt mai ang aw. Khawngaih takin like and subscribe mawlh mai kha aw i lo hmet dawn nia. Bye bye see you soon next video and good speech you brother and sister.